clear tu le ngai thatu te chi bai le vek kule tun tu ma chuan thil poimo tak mai pakhat karon chhop chuak dona chu pachung chang ani a Mizoram a hian pa ei sual kan om thina kum tinin nunna chan te po anom thina ni nunna chan lo te po tam tak chu damdo ina en kol ngai te anom thina tun tu ma hian pason tlung suak hriat randan kan clear ho dona pason tlung suak an ti mai hi ei sual an tam em maya khovel pum ngai tua po in Mizoram a po hian pason tlung emotia ei anom fu chin ni in alang chu a hriat ran thei dan hi kan clear ho don ani hei hi pason tlung suak le pason tlung tak hriat ran thei dan chu ani a buat sai tu te hi Department of Biotechnology School of Life Sciences Mizoram University te an ni a thupuya hian pason tlung suak laka film khurtur ti in hanron da a kan chiar tha por photanga pason tlung suak kan ti mai chlorophyllum molybdite hi khovela pa ei sual tam ber pol ni in green spore parasol false parasol green spore lepiota le vomitor ti te in an soi thin mirama pa ei tlang lon tak macrolepiota procera parasol mushroom nen hain an ema wanga ei sual thin ani atoxin molybdophylicin hian gastrointestinal disease kan tiang ko thalo le luak athlen tlang puya damdo in pana doctor terona inen kol hi a himbera mihring taksa chakpa ngai a chuan nunna ta na hlawom em athlen lo turangai ani veilama hian pason tlung tak zok kha ani a halema mi hi dinglam panga mi hi pason tlung suak ani a hriat ran thei dan hi kan enanga hnuai a hian in ziaka hriat ran thei na te kan khai khin ngal zelang veilam le dinglam panga mi a lem hi pakhat na chuan pason tlung tak zok ani kan thi kha veilam panga mi a masa zok veilam panga mi hi pakhat na chuan a kuang hi apar bula a cha dewa arong avar thale a phulip kan tiang deuh hi aum na sathin ti ani a dinglama hian pason tlung suaka thung chuan a kuang hi aria dewa arong uk lampang ani tlang pui ti ani ve thunga alem hi kan en chianga pason tlung taka chuan a kuang hi apar bula a cha dewa an tia a cha dewan ti hi hemi a bok lai alian lai deuh hi ani a he tiang hi pason tlung suak a hi chuan heta hi chuan aum ve lo ani han en taila apar bula hian alian lai bik a bok a cha deuh bik kha aum ve lo ani tin pason tlung taka hi chuan a kuang hi avar deuh bika pason tlung suaka hi chuan a uk khuk thina ni hei alema kan hmuang hian a uk bik ani panhina hian kan en lenga a chung par panhina hian kan en lenga a chung par hi avar tha a uk dum bo tu aum ve me ulo alo puitlin tak ero chuan a uk lam rong a kai thin ti in pason tlung ani a kha pason tlung suaka thung chuan a chung par hi avar thaviawa a puitling tak ero chuan a dum rong in apol nem thin alem kan en leang alem hi a chung lam aron da velawa nakina kan enanga hei hi chu a chung lam nakina kan enang pathum na hi kan en leang pason tlunga chuan a chung par hnuai lam a sam khui gils hi avar vek thin pason tlung suaka thung chuan a chung par hnuai lam a sam khui gils hi uluk taka enin a hring deuh thin hei hi a chi rong hrin wang ani ti ani ya pason tlunga chuan a gils a sam khui lai a par hnuai lampang a sam khui ang dewa om lai
hemi hi avar tha em ani heta kan hmuang hian avar deuh hlar ani tichuan pasawn tlung suaka thung chuan heta kan hmuang hian apar hnuai lampang a gills a sam khui lai kha chu khu kan hmuang khuan khu atia han en mai hi chuan camera thalak na fiatok lo te po ani theyanga adum deuh angina langa amaro chu tak taka chuan a hring deuh ngel ani chu a hrin na chhana kha chu pachi wang ani pachi hi helai apar hnuai lampang asam khui lai a hian pachi a insiam thin ani chumi chu a hrin deuh wangin pasawn tlung suaka chuan apar hnuai lampang hi alang hring deuh ngel thin ani palina hian kan en leanga pasawn tlunga chuan azung hi thui tak le a in phum thin ang tia pasawn tlung suaka chuan zung anei mu mal lova toite in a om ve thin pasawn tlunga chuan azung hi a sei thei em maya pasawn tlung pot to kan om nualin karinga kan han po chuan azung hi thui deuh sei deuh hi po a po chhuat thei ani kan po chhuat na lai a sawn tlung a tawna lei kha a ko deuh phut thin ani thui tak tak po chhuat thei ani a tin an bung ve tamai azung chuak thei lova bung te po om tho thina amaro chu heta kan hmuang hian pasawn tlunga hi chuan azung sei tak tak hi a po chhuat thei thin ani pasawn tlung suaka ero chuan heta kan hmuang hian zung angkha anei ve lem lawa a bul deuh mut thin ani a bul lampang hi zung nei lovin a bul deuh muat thin ani khang te kha hriat ran thei dan an ron soite ani a apoimo khopin ka hria hemi te hi a hriat chian vak lo chuan ain ang ve em maya chu wang chuan a hriat ran theina kan han soite hi chin chia tumila a har salo ani tichuan hei hi pasawn tlung chu ani a pasawn tlung hi an ron tro chuan tak chu tarpilu ani a tarpilu hi tlum pibu ani atlang puin sawn tlunga hian atam thei em thina tarpilu hi tlum pibu ani a tlum pibu a hian pa pasawn tlungina amamo tur chaw angkha a om kim ani chu wang chuan he tarpilu a hian pasawn tlung chi kha awa om pal hlo chuan pasawn tlung khan angei em maya tarpilu hi ain thla punga tichuan leilama aron to chuak ta thin ani hei ve thung hi pasawn tlung suak kha ani a han en awang po hian a par bula hian a cha lai deuh bik an ti khami a bok lai deuh alian lai deuh bik kha aum lem lawa ain tiat chho rual vek ani tin hei kan hmuang hian a hring deuh ngel ani a par hnuai lampang a sam khui lai hi tin a chung a par hi avar bik em mai ani hei hi pasawn tlung tak tak kha ni a han en chian chuan ain ang lo ti kan hre theiang a chung lampang ve ve kha kan en kop chuan ain ang lo ti kan hre theiang a hriat ran dan olsam ber a ke mai na ka ngai tua vedana chuan pasawn tlung hi chu han po hian azung kan pot chuak tel treu thin ani a chan chu aron to chuana tarpilu kha lei hnuai sawn tlung hnuai fit khat te a chang thei chuan a thena chuan fit ni lai te po niang chu tiang vela thuk chu ania chu ta tang chuan aron to chuak kha nia lei aron ton chuak ta a chu ta chuan aron ton chuan nuwa chau khan apar thei ani chu wang chuan han po khan zung thui tak sei tak ane wang khan azung kan pot chuak tel treu thin ani aro chu pasawn tlung suak kan tiang chi a kha chuan zung an nei ve mi alo ani kha hriat ran dan ol sam berani a he tiang chi kan hmu ani point pasawn tlung tak ani le ni lo hriat na chuan han pot chinila pasawn tlung chu azung kan pot chuak tel treu don ani pasawn tlung suaka chuan zung anei lo wang khan ol sam te in kan pot chuak thei mai anga pasawn tlung tak tak chu han po deuh chuan a fei ve fun ani a zung kha a lo tang ve a fei khop mai
a thena chuan han tran deuh lek te pawh a ngai ve thin ani chu wang chuan kha hriat than dan ol sam ber tura karin ve mai ania keima chuan midang te pon in ti ve tho karinga pason tlung chu son tlunga to thin zung sei tak aneya po in zung sei tak kan po chuak tel thin ani pason tlung suaka chuan khatiang kha hom ve lowa zung anei ve ngai lo ani ole khati chin kha ni phot sela tangkai pui kan om tak mialin ti in hei hi karon chop chuak ani